episode nung berakan buangin ia chen chuan sawian chu engtiang chia chaknge ani relawin inbe puya achawa sawian chuan chu achona chu apoma an pahnih chuan na satakin anin be ani kha anin be tir phat atangin sawian chu achung nung zoka atang ngala ia chen chuan a hnelo hle thinrim takin ia chen chuan a sura body chu activate ma se sawian chuan a god seal technique pathum mangin a beileta ia chen chu nasa takin a hliama ia chuan olsam takin hena changta ani ma se profan zone sekle tianming sekte chuan sawian laka phuba an lalak ngei tur thu an tiama lai hmun atang chuan an chuak ta ani chuti lai chuan pil tawara an ho tu te chuan atopa ia lau omna chu an hu chuak ti suan I chuan a hrila a hnua sawian chu a thian te nen pil tawara an kal ti kan huwa ta chuan kongzi chuan central plains circle tina hall of souls branch tam tak thupa om ti a hril fia chuta chuan soul body chak tak tak chu an tan tirani sawian hena me pa en tira an mi te chuan central plains simthlang lambiala ghost mountain range a branch pakhat an hmu ti asaya ta chuan iala chu an son thu a hrila chu branch ming chu a hria chuan sawian chu alung oilo hmel hlea ingvai nge ghost mountain range tia ko ani ti azota kongsi chuan central plains a hun hlom bernia hriat ani thu a seifia chuta chuan ni eng po lut lowi nimle eng thingma a to theilo pon lammi tu po la huna an lu chuan chatuana tan an bo mak thin chulai ram ngo chung chu hun rap thlak tak ani thu a seya chuta sawian chuan chu branch chu hall of souls elder engzat in nge veng ti azota kongsi chuan tian nei le suan I tin hena thuan ron thlen dana lai hmun chu a tlem bera dozun level kai mi chak tak tak pangatal chuan branch chu an vengang ti in a changa chu thuan hria chuan sawian le a thian te chu an mang ang hle suan I chuan hall of souls a elder chakta pakhat old ghost first star dozun level chu omarin thu le tian zun te po an omarin thu a seya chu thu hria chuan sawian chu alungai hlea ma se kongji chuan tong thamona tuma chu aya veng tu tamzok chu an omarin lo thu a sei dozun level kai panga cho po hi veng tu tam tak anga ngai an ni to awangin tianjun an om tel nge yang ti a soi theilo atia tianjun ati chu kan sei fia zoyang hall of souls a hian tianjun pakwan oma protector le hall of souls elder satia ho aya thu nei na sang nei le chak zual te an ni an chakna hi dozun 7 star mo8 star vel atanga achung lam do seng thlengin an om the ani an ron nan huna kan sei fia bel zel don nia ti chuan sawian chuan tuna chuan master chan chuak turin master feng lo thlen hun chau an nga angai to ti asea master feng chuan apui nge a ring bok zian chuan thingrim takin ziang chu in cultivate tura akal bawa wangin alung oilo thu asea chu ti nilo se chuan an singa dozun level kai pakhat dang an omle tura nia tia sawian chuan alo tong thamwana kabula nangni in om chung chuan chu chu ato ke ti in asea tian le kongji te chu an rilru a buai hmel hlea a chan chu hemisona hian sawian chu an pui thei don lo ialau chan chuana hian an tel ve ani chuan hall of souls chuan pil tawar chu mo phur bera an ngai anga hall of souls chu direka beitur le do dal turin chakna an nei tok lo tian le chuan sawian hena kan ti thei om chun chu ialau omna hmun zon chua chau ani pil tawar le hall of souls in kara in dona a thleng ani chuan central plains pumpui chu buaina kan hnuk lu don sia chu chuan mi zong tan harsana siamang min hriat thiam ka bei se atia sawian chuan ghost mountain range map chu a space ringa ada a changa ithu se chu ka hre thiam along pil tawar awang hian pil tawar ho tu pathum ta hian tlang takin min pui theilo ti ka hre to a ma se engthil po thleng se ka master chu hall of souls atring ka chan chuakang chu mi tan chon ka nun na po ka hlan ngamani ka thei top ka chuang an omna hun min hril awang le map min pek awain kalome atia kongji tian le suan I te chuan iana te an zui theilo chu an rilru an na hlea tunru na nen sawian chuan master izirla hin nangma chan chok tur chen a chak bel zelang itan kalokal thwai don ani atia eti la hian a sin chu falling star pavilion na ain thlaka master feng chu pavilion hall chunga chuan alo thua chu ti lai chuan sawian o chu a hrengala sawian chuan pil tawara tangin aron bia ani iana chuan master feng ka master on hmun chu ka hmu chuak to a
chu wang chun pil tawara local vat ro atia chu thur he chun master feng chu alom plea ani chuan hei hi chanchin lom om takani a to pa chuan yellow om na hmun chu kam theta atia a thian thaber mai yellow chu ngai tu in unau pa yaw revak lo min do ngak ro karon chan chuak thuang che atia a che chuak ngala a tu zinga chun sawen chu floating island a kalin a master a chan chuak theinan chakzual tumin a thiam te chu ti pun atumani iana chuan go seal activate a chan chu tu na hian go seal technique pali na tur sky burning seal chu a practice tana go seal hian a vai seal technique panga anaya tun thleng hian sawen hian pathum chaw ala mang thiama zunarina pekania zunar chuan a main dozun level a thlen lo chuan seal palina le pangana te chu a thiam theiri don lo ti alo hril to a ma se chu ti chung chuan sawian chuan seal palina thiam chu atum tlatani chulai hmuna chuan sawian chu a om rei to hlea ta taka tangin z and poison ka le tien huwa te chuan an lo thlir reng an thlir reng lai chuan sawian chuan go seal technique sky burning seal chu activate theita a elder tien huwa chuan hetiang taka indon man ro hlom le chak mai hetia activate thei mai hi aro pui tak zetani dozin level tan po he technique manga abeina hi dole thar sa tak aniang ti ina sei sky burning seal mangin sawian chuan tlam pakhat a attack china ma se ani dan tur angin almang thei tlat lo chu seal dik taka control thei tur chuan ala chak tok lova chawle beidong takin dozin level theng lo chuan go seal palina hi thiam thei ani don lo ani hi atia chuti lai chuan amit mu ngeya hall of souls ten anman a master yellow chu ngai to in sawian chuan tumru na thar nen engpo ni se ka master chu hall of souls atrangi ka chan chuakang tuna ka tram card ne te hi atok lo sky burning seal hi ka thiam nge angai ani atia beidong mailoin sawian chuan a ora chu voi khat ati chuak le a sky burning seal chu a practice le ta ani poison ka chuan sawian hian he technique hi a training tan atangin nisari aliam to a thei to pa chua tu maru takse tani ti in alo se tien huai ro chu arel ru alo ha deu a chan chu sky burning seal a zira wang hian sawen taksa chu a chet phana sa ang ti a hlau hle a ma se a master a chan chu ma lo chuan sawen hi a thu mai main ka ring lawa ti a sawen chun sky burning seal chu activate chun zom zera ma se ala ti fu hlei theilo atum non le a hlo cham le a energy te chu atla hniama recovery pills e angai ta hiala chaw takin energy recovery pill pali voi khata aya sky burning seal chu activate le ani hun aliam zela voi tam tak chiar sen lo ati chin hnuwa a to pa chuan sawian chuan sky burning seal chu aman dan tur dik takin amang theita ani yena chu tumru nei na khata master karo kal doni ati sapa asin in thlakin pil city ya chuan van boruka voi trek aron langa pil city mi puida chu ati thabar hlea chu portal tang chuan longlian tak alo chuaka elder khuling chu veng tu sipai tenen chuan long atanga pressure chak tak lo chuak chu makti takin an pan ngala chu van longa chuan mi chak tak a om ti an ngala pil tower chunga tang chuan kongji o chu ronri chuakin pil city local te chu alo loma chu van longa chuang chu tu dang ni lovin master feng ani ti kongji chuan alo hreto ani pil tower chunga luta thil sei ho turin kongji chuan a soma master feng chu a thian chak mel tak nen an lo thlenga 2 star dozun taizian ani master feng chuan taizian hnena sawian hian ka ora chu a hreto nge yang min mu turin arong kal thuai anga tia ma se ma sa in pil tower lam kan pan angai ani atia elder khuling chuan tungi ani a hre chiang hlea aril ruin hetiang hun rei tak nuwa venerate feng hi engti turin nge heta hian arong kalang thil om dana tanga thlir chuan thil poimo tak a thleng don ani nge yanga tia master feng le taizin te chu pil tawara hola chuan an luta pil tawar ho tu pathum te chu chibai buk turin an ron kal hnaya kongji chuan lom takin kan in hu lo na rei ta hle mai kum tam tak aliam to i chan chin po ka hrelo rei to khop mai ma se nang chu yom dan ngai thoin i la om rengani thamuang le hlim takin atia fengsian chuan za takin pil tawara an ho tu ro pui tak tak te ma engtin nge ka thamuan theyang fiam thuina tia kongji chuan taizian lam chu hoin makti tak main pil tawar pona ka ke ka pen chu lo na po areita
i bulai thian thar ming hi ka hretlat lo mai min ngai dam ro atia tai zian chuan ka hming dik tak chu ka hreto ho lo mai Iron Sword min ti mai ra u ti ina changa chu hming an hria chuan makan ti hlom hle Iron Sword mo kum kalta evil demon sek atanga no chu khai ni em i chanchin tam tak ka hreto atia piltawar ho tu pathum te chuan za na chi ban buka tai zian point za takin chi bai abuk let vele Master Feng chuan nei chugin kongzi Iron Sword ami zia hi irin angani lawang arin om tak zeta midik tak mai ani bok ma se trong kam thiam tak ero ani lo chu wang chun atong tam lo hle ani ti na thilfia reivak lo sawin li athian te chu an lo thlenga an ma ni chi bai booking sawin chuan Master Feng ka be se ain i lo thleng ma de me atia Master Feng chuan ka lo thleng vat lawani chuan thil tam tak akal sualang ti a hlaom chu wang chuan heta hin arang the ang ber karong kalani ti ina changa Master Feng le tai zian te pani chuan sawena thil ti theina an hriat chuan mak an ti hleya kum khatkal ta khan 1 star dozong level chau alania ma se tuna chuan 9 star dozong a akai chhode to episode lo om le du tan like comment share kha the lo la na subscribe ve lo te po in no subscribe ve tho don dia ni lo in sakawangin lo tu ka so ye